Lalpa nen chawlhna tuikamah i chawl dun leh ang aw. Thian duh tak teh u. In comments te hi a tam zawk chu ka chhiar thin a, hei zat comments awm zingah a chhe lama comment, negative comment hmuh tur awm miah lo te hi a mak hle in ka hre thin. He rawngbawlna thawk chhunzawm zel turin phurna nasa tak min pe ni. Inngenna hrang hrang te pawh ka hmu thin a, amaherawh chu a tam zawk chu tuna ka dinhmun nen han tih hlawhtlin theih niin a lang rih lo va. Min hrethiam hram dawn nia u. Chutih rualin Pathianin rem a tih chuan tih hlawhtlin dan kawng hran deuh te pawh kan la ngaihtuah zel ang chu. Awle, Pathian thu ni lo thu hma te kan sawi duah si a, tawngtaina in bul i tan leh teh ang. Lalpa duh tak min hmangaihtu, nangma thu a hahchawl turin ngaithla mek tu hi ka channel ah i rawn hruai lut leh ta a, ka lawm e. Hun kan hman chhung zawngin a ngaihtuahna tibuai thei, thil dang reng reng nangin lak bo sak vek la. Thinlung leh tih tak zeta nangma pawl theih nan che tanpui ang che. Isua Krista hmingin ka dil a che. Amen. Thian duh tak. Tunah hian ka channel ah hian tihpalh thil thu a lo lut i ni lo va. Thlarau Thianghlim chuan eng emaw tak hriat tir che a duh a, a rawn hruai lut che a ni. He video i ngaihthlak chhung hian thinlung leh tih tak zetin Pathian pawl tum ang che aw. I tun dinhmun mek ka rawn hre lo va, eng harsatna in nge i chungah thla a zar mek ka hre lo. Mahse hei hi chu ka hria, i harsatna tawh mek atang khan Pathian in biak che duh a, a lamah i thinlung hawng rawh aw. Heti hian ka tawngtai zawhah i rilru in lo sawi ve la. I awmna hmunin a zir phei chuan zawi tein a ri in i lo sawi ve dawn nia. Lalpa duh tak min hmangaihtu. Ka chunga thil lo thleng te vang hian ka chau a. Khawvel hi hrehawm ka ti ngawih ngawih thin. Khawngaih takin tunah hian i aw min hriattir ang che. Lalpa, ka harsatna tawh atang hian min biak i duh chuan khawngaih takin min be rawh. I chhiahhlawh hian ka ngaithla e. Ka harsatna te hi kiang dawn lo mah sela. I aw kam khat lek pawh ka hriat chuan ka dam ang a. Nangmah ah ka hahchawl thei ang. Lalpa khawngaih takin ka thinlungah thu han sawi hram rawh aw. He video a Pathian thu ka ngaihthlak tur hmang hian min pawl la. I aw min hriat tir mawlh ang che. Isua hmingin ka dil a che. Amen. Thian duh tak, i thinlung i hawn phawt chuan Pathianin i hnenah thu a sawi ngei ngei ang. Tunah pawh i bulah a awm reng a, i hnena thusawi chak em emin a awm reng zawk asin. I harsatna hnuaiah hreawm taka i kun reng kha phal lova hlim taka i awm a, nun tam i neih a duhsak em em zawk che ni. Hahdam deuhin awm ang che. Thlarau Thianghlim chuan a awmpui mek che nia. I hre thei em? A hahdam thlak tiraw? Thlarau Thianghlim chenchilhna aia thlamuan thlak zawk hi hmun dang reng reng a awm thei lovang. Hrem hmun meuh pawh hi Thlarau Thianghlim chenchilhna hmun ni sela chuan hmun nuam ber a ni tho tho vang. Tawi tein ka tawngtai sak cheng a, Pathian thu ka chhiar sak tawng che. Lalpa duh tak min hmangaihtu, ngaithla mek tu hi i awmpui mek a, i Thlarau Thianghlima i chenchilh mek avangin lawmthu ka hrilh a che. Khawngaih takin i thu ka chhiar sak a ngaihthlak lai ngei hian a hnenah thu sawi la, chu chu tawk a ni. Isu nunnem lo tawng ang che. I sawi tluk mawi a awm lo. Isua hmingin ka dil a che. Amen. Ka thian duh tak, Pathian aw hre turin inring rawh le. Pathian thui lo ngaithlang u. Hebrai bung 11, Rinna Tin, rinna hi thil beisei te awm nge hriatna, thil hmuh loh te hriat fiahna a ni. Chumiah chuan upa ho te khan fak an hlawh si a. Rinna in a ni, khawvel hi Pathian thu a siam a ni tih kan hriat ni. Chutichuan thil hmuh theih te hi thil lang thei te a siam a ni lo. Rinna in Abela chuan Kaina ai chuan inthawina tha zawk Pathian hnenah a hlan a. Chumi avang chuan mi fel a ni tih hriattirna a hlawh a, Pathianin a thilpekte kawngah chuan thu hriattir a. Tin, chumi rinna avang chuan ani chuan thi tawh hnuin thu a la sawi ta fo a ni. Rinna in Enoka kha thihna hre lo tura lak bovin a awm a, tin, Pathianin a lak bo avangin hmuh theih a ni ta lo va. Lak bova a awm hmain Pathian lawm zawng mi a ni tih an hriattir tawh reng a. Nimahsela, rinna lovin ama lawm zawng mi nih rual a ni lo. Pathian hnena lo kal chuan ani chu awm tih leh zawngtute hnena lawm an pek hmang a ni tih rin tur a ni. Rinna in Nova chu thil lo la lang lo te kawng thu ah Pathian hrilha lo awmin Pathian ṭih dekin a chhungte chhandam nan lawng a tu a, chu chuan khawvel chu thiam lo a chantir ta a. Rinna avanga felna awm chu ro chungtu a lo ni ta bawk a. Rinna in Abrahama chu kova a awm lai khan a rochun tur hmuna lut turin kal chhuah thu a pawm ta a. Tin, a kalna tur lam pawh hre lovin a kal chhuak ta a. Rinna in ram tiamah khan mi ram a cham ang maiin a cham ta reng a. Thutiam hmun khat a rochunpui tur Isaka leh Jakoba te nen chuan puan inah te an awm a. Khua lungphum te nei mi Pathian relbawl leh siam chu a nghak reng si a. Rinna in sari ngei pawhin a tiamtu chu rinawma a ruat avangin tar tawh hnuin chipai theihna a hmu a. Chutichuan mipa pakhat lakah ani chu mithiang a ni si a, vana arsi te anga tam Tuifinriat kama chiau vaivut chhiar sen loh anga tam an lo chhuak ta a. Chung zawng zawng chu rinna neiin an thi ta a, thil tiam te chu chang lovin. Nimahsela, chung chu hla tak atanga hmuhin chibai an lo buk tawh a, leiah hian mikhual leh khualzin mai an ni tih an inhriattir tawh bawk a. Chutiang thusawi te chuan anmahni ram tur an zawng tih an ti lang si a. Tin, an chhuahna ram chu lungkham sela chuan hawnna remchang an hmu tawh ngei tur a ni. Nimahsela, tunah zawng ram tha leh zual chak an lo ni a, chu chu van a mi a ni. Chutichuan, Pathianin an Pathian tia awm chu a zak lo ve. An tan khua lam a lo buatsaih sak tawh si a. Rinna in Abrahama chu fia awm khan Isaka chu a hlan a, Isaka ah hian i thlah te chhui a ni ang tih Pathian thutiam dawngtu chuan a fapa mal neih chhun chu a hlan a ni. Mitthi pawh Pathian chuan a kai tho thei ang tih a ring a, thi hnu nung leh ang maiin a hmu kir leh ta reng a ni. Rinnain Isaka chuan thil lo la thleng tur te thu ah pawh Jakoba leh Esava chu mal a sawm sak a. Rinnain Jakoba chuan a thih dawn lai khan Josefa fate chu mal a sawm ve ve a. A tiang hmawr rinchhanin Pathian a be bawk a. Rinnain Josefa chuan a thih a lo hnaih khan Israela thlah te chhuah tur thu a sawi a, a ruhte kawng thu ah thu a pe bawk a. Rinnain Mosia a pian lai khan nausen hmeltha tak a ni an tih avangin thla thum chhung a nu leh a pa thuh rukin a awm a, lal thupek pawh an hlau lo. Rinnain Mosia chuan a lo puitlin hnu khan Faro fanu fapa vuah a duh lo va. Reilote atan sual nawmna hlimpui ai chuan Pathian mite nena tih duhdah tuar a thlang ta zawk a. Krista an hmuhsitna chu Aigupta ram rote ai chuan sum ropui zawkah a ruat a, lawmman pek tur chu a thlir thin avangin. Rinna in lal thinurna chu hlau lovin Aigupta ram a kalsan a, hmuh theih lova chu a hmuh avangin a tuar tan tan a ni. Rinna in kal hlenin kut leh thisen theh kha a siam a, fatir tiboraltu chuan anmahni a tawh lohna turin. Rinna in khawmual a kal angin tuifinriat senah khan an kal kai a, Aigupta hovin chu chu tih an tum ve a, lem zawhin an awm ta a. Rinna in Jeriko khaw kulh kha ni sarih an hual hnuin a chim ta a. Rinna in Rahabi nawhchi zuar kha awih lo ho zingah chuan a boral ve ta lo. Enthlatute chu tlang taka a lawm avangin. Tin, enge ka la sawi che vang, Gideona thu te, Baraka thu te, Samsona thu te, Zeptha thu te, Davida thu te, Samuela thu te, Zawlnei ho thu te hrilh ila, hunin mi daih dawn si lo va. Chungte chuan rinna in ram te an la a, thil fel an ti a, thutiam te an chang a, sakei bak nei kha te an tih chih sak a, mei thil tih theihna an ti mit a, khandaih hriam lam an pumpelh a, chak lohna ata chak taka siamin an awm a. Indona chuan mi hrat khawkheng an lo ni a, hnam dang indo pawl te an tlanchhiat tir a, hmeichhia ten an mitthi te tho leh an hmu a, midang te pawh sawi sakin an awm a. Thawhlehna tha leh zual an chan theihna turin chhan chhuah an duh lo va, midang te pawhin tihnawmnah leh vuak te an tuar a, ani chu lo pawh chu. Kawl bun leh tanin a khung te an tawk bawk a, lunga denin an awm a, thing zaina a zai bunin an awm a, thlemna an tawk a, khandaih a sah hlumin an awm a, beram vun leh kel vun sinin an vak vai a, rethei takin hrehawm takin tih duh dahin an awm a, chung ho tan chuan khawvel hi awmna tlak a ni lo. Thlalerah te, tlangah te, pukah te, khuar khurumah te an vak an vak thin a. Tin, chung zawng zawng te chuan rinna avanga fak lo hlawh tawhin thil tiam chu an chang lo va. Keini tel lova an ni chu tih famkim an awm loh nan Pathianin keimahni kawng thuah thil eng emaw tha lehzual a buatsaih tawh avangin. Hebrai bung 12, Lalpa thununna. Chutichuan chhumpui nasa tak ang thlirtuten min hual vel avang hian min tihnawk apiang leh sual keimahni a bet tlat chu i dah ve ang u. Tin, Isua kan rinna siamtu leh tifamkimtu lam chu enin kan hmain tlansiakna tur awmah hian chhel takin i tlan zel ang u. Ani chuan a hma hlimna awm avang chuan mualphona chu ngainepin kraws chu a tuar a, Pathian lal thut phah ding lamah khian a han thu ta a. In thlarau lamah in inthlah dah a, in lo hah loh nan anmahni chunga tha lo turin misualte chutianga hnial kalhna tuartu chu ngaihtuah teh u khai. Sual dovin thisen chhuak khawpin in la tang lo va. Fuihna thu fate zilh anga zilhna cheu kha in lo theihnghilh ta e. Ka fa, Lalpa thununna chu ngainep suh la, a zilh ha vai awmin inthlah dah hek suh. Lalpa chuan a hmangaih chu a thunun thin a, fa a lawm apiang chu a vaw thin asin ni tih hi. Intuar hi nangmahni thunun nan a ni. Fate chunga tih angin Pathianin inchungah a ti nih hi. Pa thunun loh fa tunge awm ngai le? Fa zawng zawng hlawh thin thununna chu hlawh lova in awm erawh chuan fa tak ni lovin sawn in ni a ni ang asin. Chu lo pawh chu min thunun turin kan tisa pa te kan neih kha. Chungte chu kan zah si a. Chumi aia nasa zawkin kan nunna turin thlarau te pa thu thuin kan awm dawn lawm ni? Anni chuan ni rei lo te tha an ti ang zelin min thunun ngei tak a. Ani erawh chuan a thianghlimna chu kan chan ve theih nan kan thatna turin min thunun zawk thin a ni. Tin, thununna reng reng hi tuar lai chuan lawmawmin a lang lo va, lungchhiat thlakin a lang zawk thin. Tuar hnuah erawh chuan chumia sawi zawi awmte tan chuan rah thlamuanawm tak felna chu a chhuahsak thin. Chutichuan kut uai thla te chu char rawh u, khup zawi te nen, tin ke bai chu tih pelh sawlh lova tih damin a awm zawk nan in ke te tan kawng ngil te siam rawh u. Pathian khawngaihna hnar loh tur. Mi zawng zawng nena inremna leh thianghlimna um rawh u. Chumi thianghlimna lovin tuman Pa an hmu lo vang. Fimkhur rawh u. Chuti lo chuan Pathian khawngaihna ata in bo dah ang e. Khakna zung eng emaw lo chawr a tibuai cheu in. Chu chuan mi tam tak chu tihbawlhhlawhin an awm ang a. Inngaih hmang emaw, Esau anga Pathian zah lo mi emaw an lo awm dah ang e. Ani chuan a fatir nihna chu chawei khat eiah a hralh a. Chumi hnuah chuan malsawmna chu ro chun a duh pawhin mittui tla chungin thahnem ngai takin zawng mah sela, rilru inlam letna remchang a hmuh loh avangin paihin a awm ta tiin hre si a. Nangni zawng tlang khawih theih Mei a kang te, chhum dum te, thim te, thlipui te, tawtawrawt rikna te, thusawi thawm awmna te kha thleng in ni si lo va. Chu thawm hretute chuan thu dang reng an hnena sawi tawh lo turin an ngen a. Salam pawhin tlang chu khawih sela, lunga den hlumin a awm tur a ni tih thupek kha an tuar thei ta si lo va. An thil hmuh pawh chu a hlauhawm em em a. Chutichuan Mosia'n, Ka hlauin ka khur nasa em em a, a tih hial kha. Zion tlang te, Pathian nung khua van Jerusalem te, chhiar sen loh ho van tirhkoh inkhawmpui te, Fatir vana hming chuang kohhran ho hnen te, Pathian mi zawng zawng ngaihtuahtu hnen te, Mi fel tih that famkim ho thlarau hnen te, Isua thuthung thar palai hnen te, thisen theh, Abela thisen aia thu tha zawk sawitu hnen te thleng in ni zawk. Thusawitu chu in lo duh lo dah ange. Fimkhur rawh u. Leia anmahni zilh lawktu kha an duh lo mah a hremna an pumpelh si loh chuan keini van atanga min zilh lawktu hawisantute hian kan pumpelh lo lehzual ang. Chumi lai chuan a aw khan lei hi a ti nghing a, nimahsela tunah hian vawi khat chu lei chang ni lovin van pawh ka la ti nghing leh ang tiin a tiam ta zawk a. Tin, vawi khat chu Ka la ti nghing leh ang tih hian thil nghing lo te chu a awm reng theihna turin thil lo nghing te chu thil siam te ang maiin sawn bovin a awm dawn tih a hriattir a ni. Chutichuan ram tih nghin rual loh kan chan avang hian khawngaihna i nei ang u. Chumi zarah chuan zah leh ṭih dek chungin Pathian lawm zawng rawng kan bawl thei dawn zuk nia. Kan Pathian hi mi kan ral hmang mai a ni si a. Hebrai bung 13, Pathian lawm zawng rawngbawlna. Unau inhmangaihna hi awm zel rawh se. Mikhualte chungah hmangaih chhuah theihnghilh suh u. Chutiang tiin thenkhat ten hre lovin vantirhkoh te an thleng si a. Phuar a awm te chu phuar ni ve angin hre reng ula, hrehawm tuar te chu taksa awm ve bawk i nih avangin hre reng rawh u. Mi zawng zawng zinga inneih hi chawi main awm sela, khum pawh tih bawlhhlawh lovin awm rawh se. Inngaite leh uire te chu Pathianin a ngaihtuah dawn si a. In rilru put zia chu tangka ngainatna tel lo ni rawh se. In thil neih chhun chungah te chuan lungawi rawh u. Amah ngeiin engtikah mah ka thlahthlam tawp lovang che a, kal pawh ka kalsan tawp lovang che a ti si a. Chutichuan huai takin Lalpa chu mi tanpuitu a ni, ka hlau lovang, mihringin enge mi tih thei ang kan ti thin a ni. In hotu Pathian thu lo hrilhtute che u chu hre reng ula, an awm dana thil chhuak chu ngaihtuahin an rin dan zir rawh u. Isua Krista chu niminah nen, vawiinah nen kumkhua pawhin a pangain a awm fo vang. Zirtirna tinreng leh zirtirna mak tak len bovin awm suh u. Thinlung hi khawngaihna tih nghia a awm chu tha si a, ei tur te tih nghia awm lovin chutiang kawng lungkham te chuan chungah chuan sawtna an hmu chuang lo. Keini zawngin maicham kan nei a, chumiah chuan biak buk rawngbawltute chuan an ei tur a ni lo. Ran a thisen puithiam lal berin hmun thianghlim a sual tana hlana a luhpui thin a ruang te chu dai pawn an hal thin si a. Chutichuan Isua pawhin ama thisen ngeia mite chu a tih thianghlim theihna turin kulh kawngkhar pawn lamah chuan a lo tuar ta a. Chutichuan amah an hmuhsitna chu phurin dai pawnah a hnen lamah i kal chhuak ang u. Hetah hian khaw hmun nghet kan nei si lo va, khaw lo la awm tur chu kan zawng zawk a ni. Tichuan, ama zarah chuan faka inthawina hi Pathian hnenah i hlan fo vang u. Chu chu a hming tanna hmui te rah chu a ni. Nimahsela, thil tih that leh thil phal hi theihnghilh suh u. Chutiang inthawina chungah chuan Pathian a lung ni em em si a. In hotute thu awi ula, an thu thuinawm rawh u. Chanchin sawi tur an nih avangin lungngai chunga sawi lova, hlim chunga an sawi theihna turin in thlarau an vensak thin cheu a ni. Lungngai chunga sawi chu in tana pui tur a ni si a. Min tawngtai sak rawh u. Engkimah fel taka awm tumin Chhia leh tha hriatna thiang tak kan nei tih dik takin kan inhre si a. Tin, rang deuha inhnena tirh lehin ka awm theih nan chu chu ti turin ka ngen lehzual sauh che u a ni. Tin, remna Pathian, Beram vengtu ropui tak, kan Lalpa Isua chatuana thuthlunna thisen zara Mitthi zinga ta hruai chhuak lehtu khan a mithmua lawm zawng ang apiang chu Isua Krista zarah keimahniah thawkin a duh zawng ti turin thil tha tinreng kawngah ti famkim cheu rawh se. Isua hnenah chuan ropuina chatuanin awm rawh se. Amen. Jakoba lehkha thawn bung khat. Rinna leh finna, Ka unaute u, inrinna fiahna chuan chhelna a siam tih hriain, thlemna tinreng in tawh hunin lawmna hlirah ngai rawh u. Tin, engmah tlachham lova in famkim a, in puma in him theih nan chhelna chuan thawk famkim rawh se. In zingah tu pawhin finna a tlakchham chuan, Mi zawng zawng hnena hau lo leh ui lova pe thintu Pathian chu dil rawh se. Chutichuan a hnenah pe ka nei ang. Nimahsela ringhlel hauh lovin rinna neiin dil rawh se. Ringhleltu chu tuifinriat phone thlichhem len leh vawrh ang a ni si a. Chutiang mi rilru bulbal nei lo, a thil tih zawng zawng a nghet lo mi chuan Lalpa hnenah engmah hmuh inring suh se. Retheihna leh hausakna. Unau daikil kar ami chu chawimawia a awm avangin lawm rawh se. Hausa erawh chu tih tlawma a awm avangin lawm rawh se. Hlobet par angin a la ral mai dawn si a. Ni a lo chhuah a, thlilum tak a lo tlehin hlobet a ti vuai a, tin a par chu a rem a. A awmdan mawizia chu a boral thin. Chutiang bawkin mi hausa chu a kalnaah chuan a lo vuai dawn si a. Fiahna leh thlemna. Thlemna tuar hram hramtu chu eng a thawl e. Fiah a a awm hnuin nunna lal lukhum Lalpan amah hmangaihtute hnena tiam chu hmu dawn si a. Tuman thlemna an tawh laiin Pathian thlem ka ni ti suh se. Pathian chu sual thlem rual a ni lo. Amah pawhin tumah thlem ngai lo. Mitin mahni chakna hruai bo leh hip an awm chuan thlemna an tawk a ni zawk e. Tin, chakna chuan no a pai a, sual a hring thin a. Tin, sual chuan a lo puitlinin thihna a hring thin. Ka unau duh tak teh u, bumin awm suh u. Thil pek tha leh thil pek famkim zawng zawng chu chung lam atangin eng te pa hnena ta a lo chhuk thin a ni. Amah ah chuan danglamna leh herna hlim reng reng a awm thei lo. A thil siam te hmahruaitu ang kan lo nih theih nan ama duhzawngin thu tak lakah chuan min hring a ni. Thu hriat leh zawm unau duh tak te u chung chu in hria e. Nimahsela mitinin ngaihthlak chuh sela, thusawi chuh lo sela thin tinel rawh se. Mihring thinurna in Pathian felna chu a siam si lo. Chuvangin bawlhhlawh zawng zawng leh sual khat liam chu dah bo ula, thutuh in thlarau chhandam thei chu thuhnuai rawlh takin pawm rawh u. Nimahsela thu ngaithlatute mai ni lovin zawmtute lo ni zawk rawh u. Chuti lo chuan mahni inbum in lo ni dah ange. Tu pawh thu ngaithlatu nia zawmtu ni si lo chu mi darthlanga a pianpui hmai ngun taka in en ang chu a ni. Ngun takin a in en a, a kal bo va, mi eng ang nge a nih a intheihnghilh nghal si thin. Amaherawh chu tu pawh dan famkim zalenna dan hi bih a, chutiang a awm reng a, ngaithla a theihnghilh let mai thin tu ni lova zawm a, Hnathawk fo thintu ni zawk chu chu mi chu a thil tihah malsawmin a awm ang. Tu pawh sa khawngaihsak nia inring a, a lei veng tha si lova mahni thinlung inbum zawk chu chu mi sakhaw biak dan chu engmah ni lo ve. Kan Pathian leh Pa mithmua sakhaw biak dan thianghlim leh sual tel lo chu hei hi a ni. Fahrah leh hmeithai te an hreawm laia kan leh khawvel bawlhhlawh kai lova insiam thin hi. A thu kan chhiar te Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.